Pile pute ngai dana tapchak zona mai mom lowai thla in enge entir. Channa in leng palayan nei don. Trantlang la sitelal pa kha tunge ming. Channa lel chung nunga. Kan pile puten eng thinge an tu ngai lo. Channa thing zung. Miro puile milang sarbik ten phumna thin thlan kha enge ming. Channa tian rang thlan. Pile puten in nei na enge an tal thin. Channa rem ar. Kan pile puten mahun trilok thei ayen na an nei te kha enge ming an vua. Channa ai san lak. Lam zoya thi te an hum tir ngay thin kha enge ni. Channa artui. Pile pute huna nu thoi le pathoi anin neya loi that zana an vor thin kha enge ming. Channa chang chivor. Pile puten mu thiang lawa an ngai ru lang tak kha enge ming. Channa tlubing. Pi puten rau tha zong zong an da khom na kha enge ming. Channa thul. Mizo pa in lu dona amma sabera lo om enge ni. Channa kai ten. Nula le tlangwal khodanga tlan dunin kochua eng na nge an zu thin. Channa sunlu na. Pile pute ngai dana khumzona mai mom lowai thla in enge entir. Channa fanau. Mizo pa in an thia in enge an thia nung ber thin. Channa char sut. Kan pi puten thlam vela enge chin zia tur an ti. Channa jam zo. Pi pute ngai dana mei che pasal nei turin an chom thian lo kha enge ni. Channa tu tho riam thei. Pile puten nu nau pa in kan lo tur an ti kha enge ni. Channa lui pui. Pi pute ngai dana sum huna ar puin bualin enge entir. Channa hausak na. Eng mizo thon thua nge phothira aom. Channa kung ori. Kan pi puten thama tal thiang lawa an ngai kha enge ni. Channa ui. Far tua sui pheka savalem siam kha enge ming. Channa kokwahai. Pasal tha sai za hola kha englam konga ming thang nge ni. Channa in buan chak. Sapui zim ni in enga nge an lon ngai lo. Channa thing le ra. Kan pi pute ngai dana thing zung to in enge pandu.
chan na nu te mi puin lo turan thlan ma thlang ma sa thei bik te kha enge ming an bua chan na ram hual mizo infiam na zinga tuilama infiam na kha enge ming an bua chan na bur chelam mizo lalten abika pui thiam an nei thin kha enge ming chan na sadot sai lo le sakein engsa nge an nei du lo chan na thilpiang sual sa mizon na hlang engin nge an phel ngai lo chan na chemin pi pu te huna lu seiten engkong ma an man thian lo thing pahnih te kha enge an hming chan na far tua le khiang mizo mi puiten kumtin lal hne na chi an choi thin kha enge hming chan na fathang pi pu te huna bule bala mal som na le hrisel na ta na khotlang in thoi na kha enge hming an bua chan na fanau doi pi pu ten ruk thiang lawa an ngai kha enge ni chan na puan tu tho hrei pui pi le pu ten thipui tle la in enge ti lo tur an ti chan na fai fu zol zong hi engran nung chi khat nge ni chan na khau chi khat chong chen ni ma saber ni a eng hna nge an tho thin chan na in cha siam pon pui chom tur ta sual khan enge a thlen du chan na in nei thul na khum man ra lui tu hian enge a thlen du chan na riral na pi le pu te ngai dana mi an thi in an tharau khoi atang nge chhuah thin chan na chi patangin pi pu ten balhla vuin a nei tu te khum pui zawn a kawh chuan enge a chuak du an ti chan na ruang pi pu te dana hmeichhe pasal nei turin a chawm ngei tur kha enge ni chan na thul dawh thleng nena in kung kai enge ni chan na tap chhak ar si om khawm sap tonga to ra si mizo ten enge a hming kan bua chan na khiang te zawng zim lo hal zawa hnama saber enge ni chan na mangkhaw mizo pasal tha ten an pasal that zia an entir na lam kha enge a hming chan na solakia le sar lam kai zolbuk lu dawna thing lian pui an kham thin kha enge a hming chan na bawbel mizo rimawi zinga mau ruah hmanga siam ni ve lo kha enge ni chan na beng bung pi pu ten sakhaw biak nan eng vok nge an talh thin
chan na vok pasut ngak kan pi pu ten ram huai thalo ni an soi kha enge ni chan na kho hring pi pu te huna chakbera an soi thin mi pahnih te kha tu te nge an hming chan na sai za hola le chula pi pu te thlang an tlaka Mizoram lu tura an kan nge ngai lui pahnih te kha enge an hming chan na run lui le triau eng mizo thon thua nge kuzung pui rai a om chan na kung ori thang chhuah tura saka ngai zinga an chhiar ve lo eng sa nge ni chan na sangal khong ai like le subscribe kha mian me sak le theu don nia